Isua nen vawiin zirlai ngai thatu zong zong te in vawiin tuk nuam vek ule. Vawiina kan ngai thlak tur thupui chu Chhuanlam tur Engmah a awm dawn lo ti in dawn ani. Mi tu ma hi an la don ngai mi lo le don thei pawh ni lo eng le hriat na chu an ngai sak lo wangin thiam lo chantir ani dawn lova. Chuti rual chuan mi tam tak chuan khovel dan anga an thlak hlel tlat zawk awangin Krista palai ten an hril thutak chu an zawm duh lo ani. Chu wang chuan an manin an hriat thiam thutak le an nun chhuntu eng ngei mai chuan ro rel na nia chuan thiam lo ala chantir vek dawn ani. Mi then khat chuan thutak hriat na hun rem chang nei reng chung si in hriat emaw hriat thiam emaw an tum mi lo thina. An hriat lo na chuan an mo phur na ni lo tura an ngai ani ome. Nima sela pathian hma chuan hrarenga hnolang chein thiam lo chantir ani dawn ani. Thutak chu enge ni ti hriat thiam theina hun rem chang nei reng chunga kong dik lo zo thlang lui tlat tu te chu ngai dam ani dawn lova. Isua chuan ator na chale athi na mang khan hriat lo na sual zong song laka ta tlan na alo siam fel vek to a. Ma se mani du thu renga hre lo lui tlat te tan chuan chandam na kong awm thei dawn lo ani. Kan hriat thiam phak bak eng awang ni lovin kan hriat thiam chin ma se kan lo do emaw kan lo hnol emaw wang zawkin thiam lo chantir kan ni dawna. Kan la don ngai lo na chu kan tan hriat thiam ngai na a awm lova. Chu wang chuan eng kan la don ngai mi lo wang chuan thiam lo chantir kan ni lawang. Amai ro chu Christian in tina hian Bible bun hi buthum kan nei vek to a. He kan Bible a nge hian lali suan thutak hriat tir tura lo kal kani ti in a lo impong choka. Chu thutak chu in tina hian kan kola. Kan du ni pot chuan pathian thutak hriat fia theina hun rem chang chu kan nei vek to ni. Chu wang chuan tu ma tan Chhuanlam a awm dawn lova. Tu na nge hian pathian du danang awm thei turin a thutak tran tu le nun pui tu ni ve to turin lali so Krista chuan min so mani. Isua nen vawiin zirlai ngai thatu zong zong te in vawiin hun hman nuam vek ule.